tu đã về thung hi chuan heng soldering iron ho hi mani in lama thiling ang mohan siam na lo kol ve tok te kan om ve pho to ba ya he tiang hi a chedu ve khop maya tin alo sat theilowa a chele tha han hriat ve thei deuh dan teurte kan soyanga tin avasalo em a char hlei theilowa salo mange han ti te pok ha om the nia he chu tiang te po chu kan soi zau deuh tura ngai la hei hi a cheto nia en tir na na kan da chuak mai mea uat som ni le panga nia hei hi uat som thum hi ka man na rei to khop maya rei lu tuk toi nai ti bala tin lek insulation tape hen kan tuam khong tlang vel ve mai mai to thì hian hei ut wat sa ni ve thung ani hei chu sa to khop rem rem mai thil lian tham han cha na na ka mo thina wangin kan tilang tel mai mai nia ti chuan heng soldering hawa hianin diode an mang thin ani chu eng wange kan ti chuanin diode khanin a volt a ron lu ta kha a chan ve deuh duain a ti hniam thla thei ta ti chuan hei hi ka man lai zo ka hi a chenge tha kan te chin don ani hei hi mor ania hei mi mor hi lo ni ta chu pina he tiang uera han ki chun ka modify mai thina a ka nei thar tir hian hengi microphone sui ho kha nia a zoi tha deuh nek renga thlasik vela po khoi nu ma chu wang zonin hengi kan manga tin a lo mum thasa bok nen he tiang hen ka thak dei zela a hmana nu mang reng khop maya ti hianin heng soldering hi kan metara hi XT na mo X100 ta mo hian kan danga XT na hianin akal toy de ule ka battery lo down lu tuk phei chuan akal hi hriat manglowa metar man dan ka soi pho to thin ang khanin X1 na hianin hemi line pahni a negative le positive hruia hi kan lia ko panga chu ta chuan metar hi chi thei lo tur ni XT na tlem te aron tol hlek tur chawani boka ti chuan X1 na hianin du thu sama chuan uluk tak tak a thil han te don chuan tin kan torch ko panga o 0 ohm si han ko khleng thei tur ani hetia ko thlen thei chuan battery hi ala chak thala normal ti na ni boka tin kan thil te tura khan hriat thiam ol sama akal kha adik pa ngai bi ke me mani kan soldering iron te tur ho hi line loss atama wangin an uat te hiama chu wang chuan metari X100 ta kan da chowanga ten met kop chung hianin ten an hat cha sila hianin chu te lo chu heti kan te lo kal thei si lo khan helai hen lo tha po ni se akal thei lo ta hrim hriba a that lo ni pheijon te di ka har to do na helai hi tengan tenga akal thei ngei ti kha kan metar hrui tang hian kan chian ma sa zel tur ni chuan ka te ta kal lova ti jok hen akal ta ni hei hi ti jok local ta a ti jok kal le ta lo ni hei hi ang wange kan ti chuanin helai iron chu ngai hianin da o tom thin ni en tu te ta na afia le zol de una na hi kan phel lok rianga he ta han arabar hian alok na hi khu thina alok na le lam jok ta hianin alok na oma hi kat kar phoya chuan ti chuan ni china metara kat han tia X10 X100 in car X1K in car kan tia ale an le lam jong chawa kal theina chan kha chu hei hitira hian diode a omani hemi diode kal tlang hianin hemi iron a hianin vola pelu ta ni hei hi apoi mo em na chu diode hiop ta lo se chuan he soldering hi wat som ni lek turang chi anga po he tiang tiat puya liana a chhunga khen hi tar koil kha a om ngai ni hemi koil a om hi
hianin arem chang te me ma teru te in lo siam thei ta thil te tham han char du don phei chuanin hemi lian deuh mai kha a nok em thei ni chu wang chuan hela hian dai ot vua lo nia hela ya ni current normal pa ngai input vol kha he lampang dai ot alu na lampang a chia hianin current pa ngai kha chu a vol kan te nga output lampang zo ka hi da ot hi chu negative in positive a chuak zo zo tur pon ti theya chuan he lampang hi wera hi zom zong bi ko om chong lova khateng khana ti the he lam po hi chu teng tho he hi dc mang chi sim sim ani chuang lova filament kan teng chi hitar koi lang khania wangin herai da ot ina negative positive a siam hi chu du zong zong in a support vek ani chuan kan te chin dor ani tuna hian kammetar hi vol zani le somnga hian ka ta a kam kang dewanga zani somnga ka da a chuan he kan te anga adai ot ava inava pek chua ma alu na lampang so ka han ka te phot dor ani vol zani chung lampang zani somni le panga lo ni ta chuan hemi da ot ina avol pek chua hi chu dc lo ni to ta ni ale lampang hi dc a zani somnga tho hian kan danga negative zonga pe chuak turin tu nei chon kan vua tian dc ka te le don ani ti khan vol za chia ta hana lu ta ni hemi da ot hi om lovin tu han direct lang tai la hi aron savut vutanga aron ling thok khopial porom the ni chu tinga chuan he soldering iron hi a chengal the ni he hi direct chi ni lo ti kha kan soi du bokani chuan helai dai ot hianin hemi hi outline na lo ni ve ta hemi a te ron nek nok pal lo thon thil tu ven thil tu a hei drip free in tian kan tuam kan thil tlanga him deuh ve tur kan ngai bokani chuan thil pakhat hriat le ngai deuh mai chu soldering iron ni kan lo mang kan lo ti che ta ni hi among lampang kan pot dok thui na salu tuk tur ve na ni ta hi a hrui hi abom chunga hemi hian adulin om thei nge tur ni kan chin phui nu adul thei nge tur ni chu wan chuan hei tian kan danga hi atol tur ven na hi tian om tur ni tianin kan chi na nga tiang ka tuam zo le ta thil pakhat hemi iron hi cheto ani ka ti khania hi a hi tar coil sir ve mor ve khania kan te chinanga x1 kia ka ta a te chinang hi coil le lampang ania ka met betanga hei a meter long a chuan tikona kal theia hemi ka te hianin kal thei ta lo ni he chia kan ti kha ni ta ni chuan hei soldering hi hemi a mora a bit a hi a thira hi chang deuh chi te om ta then chu copper dar tha deuh mai chi te om ve thowa kan han mang ta kan duaya alo sat thei lo chuan entina na kare na kha vol zani chung lampang zani somni du thu sama sa tha thei tur chon vol zani hi chu pel nge ngai ta ani achumi hnuai lampang chuan a sa thei vak lo ni tuangin ti chuan vol zani emo zani somni panga zani somthum vela po alo salu tuk lo thei ta ni kan lead no rakha kan soldering han kan thil char tur kha achar thei lo khopa asa lo ni chuan vol zani chung lampanga pel tho si chuan heti lai bit mora hi kan tan bung then mai tur ani
heng te poi a thir he chan deuh hlek awangin kan tan bung then to a hei hi an tir na na hi ai sei te pawh hi ni thei ni helai in kar hi kha grinder in emo hak sablet in emo kan tan mai anga chuan aron hnai deuh hlek khan asa kha nge akal thabik ta ni a hlat deuh khanin asalo tial ve thei ta kha chu ani theina chan kha kan chhut thiam mai tura kan ngaya chuan soldering pump te kan mang don lo ani chuanin hemi mora hi heti azum pial kwal perek zum manga zum angchi hian tila soldering lit te hek lowa heti anga a mor ti thlau hi chu soldering pump man tul la chona poimo em thunga heti ti thlau hian soldering lit te hek ve em bok ani hemi mor thlau hi a poimo em na chu circuit a thilom lain heti kan hi soldering pump alo ni ta heti kan zu chuk tu che khan helai a mor kwa hianin hemi mor kwa hianin heti lai hi a zu hu phui thei tur ani a hu phui thei lo hemi mor hi a tet lu to ke mo a thot thei chuanin a hip chuak tha thei lo ani khang te kha hriat ve mai ta na kan soi duwa chuan thil kan va char khanin kan va char na tur hmuna khan a bet thadu lo mo po kha lo om ve le thei ta ni chu tiang chu eng wang nge ti kan en tir ve leang kan sei tong khan current kha avola normal tho sia san that tho sia hemi kan soldering iron bit kha sat that view emo helai kan tan toi to mo soldering lit akha atui zoi thei view po ala char that thei lowa heta kan thil char tumna atlak tup chuan helam circuit hi a ba le mo kan thil wa char na tur wera kha thil mom me mo thil bal dum engemaw lampang kha akai thina chu tiang wang chuan a char hlei thei lowa thla tup du bawk ani chuan hemi hmor hi a dum awma a mom deuh hlup chuanin a char tha thei lo bawk ani helai hi ti fai tha ta ngai ve a tuna po hian du thu sama chuan a fai kim lo ta tin kan skor bak chen tin ka ti mai zela ol sam dewa tin ka chep fai top zela a mor chu hek du deuh hlek na in chuan tunan ka iron hi satawa ka ti satawa ti khang kan chep fai ta ni helai hianin li ta hi tin kanor ma sapatang ti khan helit chu a hianin a hlo kan ti daw mi a char the na ka taka kha a oma lit a hi a chung hi a ko thina ni hei tu na pon hei iron hi kan nor kai ta a khuk chho vet vet hi hemi khu thei taka hi a char theina kat kang kha nia hemi khural rai thlenga hi kan keng ani chuanin char har em ve thei to ni ti chuan kan wer char tur po kha en tir na na heta hianin li teng mala kai me lo ani chu heta hian tin kan lo ti ta then chuan tingan lo nor pet ta ni heta lit kai lo wa hetia sarki ta mo kan thil chwa char tumna tenor be ngal top tum hi a char theini pon a nge da na chiang lo thei thin ni tu pora bet thona ama taka hianin a kai rol lo don ta ni tena khu kwal ve ringot ang khan om thei ta tu thu sama chuan hei hi nget taka char ngal zai thei tur chuanin ti he lo ni ta tin kan han her fip ta chuan hei hi hetia ti lo hian hetia ti zel lo hian heavy lead nen hianin a in kara mo hemi kan teng kan vanor chil tur ani ti chuan a kai thadu bi ke me mani hei hemi taka hian a wera hian chuan heta hian kan char liang kan thil chapa char du na mun a khan ti hi chuan a nget bi ke me mai ni a kai rual mam tha thlap bik ta thina ni chuan
thil kan han chara mam thazara kan char du ni chuanin helai hianin li takai tam lu tuk tur in lawa ni thil lian thama bet bok do wang chi ni don chon thran lo ni ta khating chi mam thathlaba kan char du ni chon heti hian kan tenga heti khai kang rangot lo te po hian ti han zu dewila amam rual anal thabik deu ni ti chuan kan thil lo char tur na hmuna thil lid lo ta sa kai bok lo ang chi then fai kan du chuan emo sol ring pam te kan nei lo a chhenga tur te om rem chan lo mo khatiang pam le a chem na chi man rem chang lo ang chi sarkit emo thil bo meng emo a lo om si e asa hebi abo ta hi dim ngai lo deuh ang chi lo ni bok chuan hetilaya asarkit a thil lo om bok lo to lid om bok lo kha hetian tiat diesel kha har aboi thak em ve thei ni a pai ra la harani chutianga chon tien kan dep savuranga a khon tlak ngam ta mo tia tian rang dewin kan hemi lead kan phoi soldering iron kan phoi rol hian te kan khong so tang o ti khanin hei a fai ta kur mai ni khateng te kha e mani in lama thil han siam ve deuh rak rak in hong em ni chuang si lo tena kan han share ve me meta na kan dua kan soldering iron te tlo takani theina na kan a mor po hi kan khong thin tur ni lova kan khon hian chunga coil kha kan zu khong chat thei thei ni